Simon Marks kumsom thum pasari mi chuan Luton England in man takin aleya le khapoi mo te anti fel nu chuan poisa po anin hlan ngal thuaya ma se engwanga in nei tu te chuan chu in chu hral mo em mai nge an ni ti le engwanga aman hu aya tlom daya leitir nge an ni ti lam reng chu angai to tel hau lo ti chuan in a leya tanga thlatlem te liam hnuah chuan a in thara chen lu ve zai chu relin a in suan lut ve ta a zan ma saber mang tur chuan a in puwa cha a bung rwa le a thil nei ve ang te chu rem chuakin a puai ve le chumi hnu chuan alarm chu zingdaria ta setin muthil zai a rel ve ta chutia thim thama amudiai diai lai chuan thom mak danglam tak a she thut thok chol mi win an ngai tua chianga ma se thom chu a she zel tho ma se a in chung lama changa ri chuak ni lovin pon lama changa ron chuak ani ti a she theya a thom sha tin ang ate ber chu lung thil le thir in nok de shai ri ni me in a shia ani ma se chu ti taka han beng cheng khop le nun phung han ti boy khop tur chu ani lova ma se zanre tak noya ero bengin asia to chuan haider chu har to takani rang takin tukbera chuan andak chuaka pon vel te chu an thlir kwala ma se engma thil che vel a mulo thompo chu asia chun zom to bik chuang lo awang chuan ti vak ngai na shilo tak chungin amuta ringota atuk zinga chuan a in kota a hun a motor chu khal chhuwa an tuma ma se a motor ke te chu an tlan chuak thei ta reng lo enge modal tu om tlatin a chuak thei tlat lo kar atang chuan chuakin an ena a kar ke ma chu kongpui khwara atang ti a mu theya chu a chapa a motor din na kongpui chu alo khide urwa ti a mutel thei bok har satak chunga a motor ada kyan nu chuan kongpui chu an bel chianga achunga chuan dingin an tum vela chu vele leipa ngai mai an ni lo ti sha takin a thil de ura chu mai ba ka a ma zan lama alo sha to ang thom lung noi le thir in nogri ang chia chu a shele ta ngun zokin an en kwal le angai na re nga shelo a in lei chu kumsang kha zakwa somsari kuma sakto ani ti chu anei tu ale na te hne na chang khan a she to nge ya ma se heng ang le khwar vel chung chang hi an soitel reng lawa chu wangin abang bo hle ani engemo omche reng le tiril ru nau chungin lai chi ani aring tlata bong tu thlo la in an chek tran ngota arin sa lok ang nge in ale chu alo taklo na sa reilo te ale nuwa chuan thir engemo hi azu chek fu tange po chho alak mai an tuma ma se ala chuak thei der lo abul vel te chu lak chol samjok nan ti in an chek kwal le chu thir ritak chu ol samte in a hong theita ma se an hong che chu alo ko dum rul mai le alu thak na turani ti sha takin leilon lui zet to tui ek shup to hi alawin do thlazui boka athim ema wangin engtiang taka thuk le seinge ani ti po amu thei mai lo he in aleidona azir chian thuak kha chuan sulai vel chu ramruak angve khatar lan ani surveyor te chuan an shelo nge an lo thup zok he thil chung chang hi dezeu po sha thoi emo Thailand emo a omlo shim ani a leilon lai chwa chu zo thlak chi ani em ti po a she thiam lo ati ngai na shelo chuan apa Gerald chu a betangota an pahni chuan a thil lai chwa chu thli thlaian tumta ani leilon han zo thlak mai po chu an she dun ang reng viau enge mo thil hla om le rap om tak hilo om thu ta se engtin nge ni ang ma se a chalai zok nge Simon chuan leilon chu a zo thla sa thui po a chuk ma chuan ina tlan chawin selfie stick a han la chuta chuan a phone chu nget takin a vo ti chuan phone camera mang chuan akal zel na tur chu a himem enge om ti te
a thli thlai masa phut ta ani chutia zoi muanga a chuk beu lai chuan a phone screen a chuan a to pathleng thlato ti hriat takin room pahnih hi a ron langta Simon an in a leina te nupa upalam to te kha helai mun nei masaber tu te an ni a anni po khan hemi chungchang hi an lo shelo nge moni Simon ne na chuan engma soyan nei lova ma se hei tu na room pahni chu a in compound chung kong hnuaia a hmuhchhuah ta si tin a ma zan lama a thawm hriat lungnoi le thir in nokri ang tak po kha he room makdang lam tak lu ka zon khera a motor a hun wanga thil thleng ani ti apom ta mia bokani apa aron thlen thak ve nu chuan apa chuan rang takin bom puak tlan chhiat san na hmunani hi aron ti ngala room chunga an han lu kwal vel po chuan engma hmuhchhuah em an nei lo man lai chanchin bu in do pui pahni na hun lai vela chanchin bu phek vel bak engma alo om lem lo an pa fa chuan rang takin leilon chu an zo chhole a an pa fa vek chuan an thiamang tokin an han zir chiang duna chuta an thil hriat chhuah tak chu kumsang khat zakwa somthum pariat in do pui pahni na hun lai vel khan mi pakhat Sir John Anderson an ti chuan Britain khwale tuite ral le bomlaka chan himnan ti dan chadeu a hmuhchhuah ka chu anin bulmaya tombuk chatak siam chu ani he ti dan hi mitam zokin an lo hria a ti chuan man ro zang le olsam tak mangin an siam ve ta supa in do thut enge mapo lo thleng se helai hmuna an tan lu man chuan an him hle don ti na ni ma se buai na la om chu an tombuk hmuhchhuah chu Anderson a sakdan style ani tatlo Anderson a tombuk sakdan chu holam le zangkhai takani a ma se an tombuk hmuhchhuah ero in room pahni ngot aneya concrete le brick manga sak ani thungani Simon ate pa fa in an thil hmuhchhuah danglam tak hian rang takin an in bulvela cheng te baka news reporter te beng a thleng thuaya hriatchian le zwal tumin an ron bor deuh tuau ringa ma se Simon ero chuan chu mun alai chhuah le a thil hmuhchhuah chu alar du le ming that du wang ani lo awangin fakna dona han in ti lar pui chiam po adu lem lo chuti rualin man lai thil hlu a hun lai changkai tak chin aram chunga a hmuhchhuah ero nakin zelatan von thatlat atum thu a soi thungani